Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk chhuah nuam vek u le. Tukinah chuan Pathianin lei leh van a siam chhan tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. Hmangaihna a thianghlim leh sawisel bovin ama hmaah kan awm theihna turin Leilung pian hmain Krista a min thlan ang kha. A khawngaihna ropui zia fak turin ama lungduh a lawm zawng angin Isua Krista zarah ama tan fa a siam tura min lo ruat lawk tawh avangin Efesi bung khat changli atanga changa Pathianin lei leh van a siam chhan chu chhungkua neih a duh avang a ni. Chu chhungkua chu Kohhran hi a ni a, chu Kohhran chu lei leh van awm chhan ber a ni. Pathianin lei leh van a ngaihtuah hmain nangmah kha a ngaihtuah che tih i lo hre tawh ngai em? Chutiang tak chuan Pathian hmaah i pawimawh a ni. Engtin nge thil eng emaw chu tu emaw tan chuan a hlu tih i hriat thei ang? Eng anga thil hlu in nge an thleng phal tih atangin a hriat theih thin a ni. Krista chu Kohhran tan a thi a, mi tuten emaw thil eng emaw tana thih an ngam a nih phawt chuan chu thil chuan hlutna lian tak a nei tihna a ni. Bible chuan hetiang hian a sawi a, Hmangaihna a thianghlim leh sawisel bovin ama hmaah kan awm theihna turin leilung pian hmain Krista a min thlan ang kha. A khawngaihna ropui zia fak turin ama lungduh a lawm zawng angin Isua Krista zarah ama tan fa a siam turin min lo ruat lawk tawh avangin tih kan hmu a. Pathianin khawvela din hma daih tawh khan a thil tih tum ngar ngar chu a kohhran hmanga hnathawh hi a ni. Hnam hmangin a ni lova, sorkar leh pawl hmangin a ni hek lo. Lei thuneihna te chu rei lo te atan mai a ni a, khawvel buaina hmachhawn tur pawhin an lian tawk lo. Kohhran chauh chu chatuan hawlh tlang tur a ni. Hetiang hian inngaihtuah chhin teh ang, khawvel pumpuiah vawiin hian ringtu maktaduai 250 vel an awm a. Chu chu China rama mihring aiin an tam. Anni hi khawvela mihring bit berna ram an ni. Tichuan, khawvelah hian kohhran chu mihring ngah ber a ni satliah mai lova, Thil ropui ber neitu a ni bawk. Pathian hmangaihna chu. Johana thawnkhat bungli chang sawmpakuah chuan hetiang hian a sawi a, Amah in min hmangaih hmasak avangin kan hmangaih a ni tiin. Pathianin khawvel a siam chhan bulpui ber, Kohhran a siam chhan ber chu Pathian hmangaihna vang a ni tih chu mak i ti em? Chuvang tak chuan Pathian chhungte zinga tel tluka hamthatna ropui chu khawiah mah a awm lo. Ngaithlatu zawng zawng te kan thungaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.